karon share ve zop du chu mania crusaders ho kha organizer ho committee chei khomte han bot se ta chuanin kan patil ve wain ka pakal ve a ta chuanin upasang lian thanga khanin lunglenga rawngbawlna nei dona chuta chuanin te khin thuron soya jericho kul an ne khanin I manrua chu pathian fakna hunan manga ti chuan I pathianin a ompuya jericho kul chu lo chimta a aya khote zawk ai khwan han beile a akana wangin hena an chang thei talawa luilon thila wangin tiang ang chuanin Israel fate khan mual pho ti kha soita chuta chuanin karil ruwa chuanin luilon thil chu enge ni ta ang le tun huna hian ti kha ka thinlunga lo oma ta chuan ama soi ba kha pathianin malron soma chu luilon thil chu ti hun lai chuanin tuthlung lui huna khan ra lak sum tam tak kha pathianin la ka phal lo kha alo la akana khan kan sheveka chu mual pho phana nan mangta hne na an chang thei talawa pathian mal som na kha dan chai na lo omta chu thila chu tun ang huna hian angin nge keimania khan I athlen thei da dan kha ni tang le ti kha ka ngai to ta chuta chuan chiang takin tun huna hianin hluihlon thil pathianin ati chu choimoina hianin ka hria choimoina te fakna te mo indu sakna te khang ang kha I pathian chau hi changtu turani fakna le choimoina hi pathian chawina phu ani chu I rawngbawlna te rawngbawlna hlotling takte kan lo neya kan lo lara choimoina kha luilon thil ani ti kha pathianin nin hria tirani chu tun huna hian chu choimoina le fakna le in fakton hi kan war lutuka nangni in fakton lomte u tiala li swa hian pathian chau hi fakna changtu turani lain fakna le in chibai luai te in fakte a in choimoi kan war talut tuk hi hei kan rawngbawlna tam taka min ti virtu choimoina le fakna itna mo khami lama khan kan mi zawril ru hi akalin ka hretlatani chu wang chuan chu Thlarau in do na po min ti lo chamtir tu spiritual pride mo fakna kan du choimoina kan du in chibai kan du in fakton kan du lutukhi hei hian tam taka pathian na tho hi adalin ka hretlatani chu I ka han chiar leta I luka bung khatna tangkhan chuta chuanin ka chap ngal zoi a chan chu lali swa lo piang dona I zohana lo piang dona generation khatan ni chuta chuanin I anlom ve em a zakaria te mari te pokhan ariru chuan pom lo ma se I thuang zelin ka chunga thleng ro se atia chuta chuanin kha no sen pani te lo seilen dan khanga ka ngai to leta a luchum lutan aron tok ta zohana chuan lali swani se cross a khen be aron tok leta he khovela hian nuam sai nan omlo kan zui te hi mo kan example te hi kan ma hruai tu te hi nuam sa le rawh puin khovela hian nan omlo homeless an ni mo chenai nan nei lo zana le lali swa krista kha he khovela hian sheomin an omani mual pho natna tin reng tuarin an omani engatinge nom sakhi kan em mi zo christian te in fact te kan du em moi te kan du em engatinge chan te hi kan she em in le lo le materialism ten mi zo ram christian te engatinge min ne he tianga powerful lova kan oma kan thua pa a sheom takle confidence nei lova kan om tak na chan hi ngai to hi chuan Christian zanina kan thungai thla kan khan lali so Christa mangai tu Christian le Christian pa ngai kan lo in ang lo ti hi mo amak lu tu kanin ang mia lo Christian in ti theu piang tar in ti theu kanin ang do lo kanin thliar to ani chuwang chuanin anuam zawng engkim nei chung engkim du tho si ang te khan engkim thil tha du vevek si engkim ti thei bok si ang Christian ni lovin Christian lali so Christa nung zui tu chan ngam mual pho ngam soi chiat engkim huam tur hi Christian kan lo ni to ani ti tun generation a hian pathian anin tun din adu chumi tenge chuan ani khovel kol kil top thleng polali so Christa chanchin tha pudar tu turte mo chu tiang chu lalpa hian a raise up aron tun din ya hun to tak setani tu na hian zoram Christian te zinga hian chu ani zanina po kan ngai thak le kan thinlunga nung zel tura chu chanchin thashil hiani in mangai tlante mo lali so Christa be man lek lova boy charing tu voina SDP po sa khan
pi te te khan ron post ro pui ka tir tu ka la setan hian swala chuan min hruai thei to lo ma se I buai char turin program khat char turin thil tireng tur hian min I engeni min ti buai ri chu thil ti neya phe char lali swa ke bola thuman lo le angai tuana le guidance le will sheman lek lawa thureng tur hian lali swa krista hianin thu fo tur le ama du dan ngai thla turin kan beng le kan ngai to ama lama min hi pa ama du dan en tura min du la hian program le thil dang tam takhian min ti khata ama kebula adu dan po sheman lek lovin kan buai char thin chu tianga min ti buai chu atuma ti kha ron post kha ro pui ka tir tu ka chungte chu kan ron share ni chu lalpan ro pui na chang ro se